bol lo hi entinge in ti ral thin ka thelawa ti hian kan bol lo bom te hi a hal na hun bi khi ka siama chuan ka du thu sam lo deuh chu bol lo hetia kan han eng lo hi bol lo trak hian hun khata azuk pai tlura khopon vela bol lo song bol na mu mal kan la nei si lowa chuai chuan monte bol lo bom kan silvek don ne chuan chuai chuan bol lo hi manin tian mani in a hal ral zel environment tan hin thazo gang te ti ngai tan kan ya tian hal na mun bi ki siam zelila ma se bi tam taka zo theilo mai theya bol lo nge hal na nei theilo khopa in to te pon om theya chuan bol lo rim hi a thei ram chon manin hal ral zelila khopui pon a pai to tlur lo hian environment tan thazo karina wang hian bol lo taka hian ka in thiar lu ngai lowa ka thiar ngai lowa bol lo hi tian ke man ka hal ral zela furlai chon hal ral hi hau tak ve deuh hleka hetlai hi a hal na mun thar ka siamania pakhat zoka chuan a khat deuh hlek to a tian ka siama kang kim lo om vele dieselin ka leile thina chu a kang ral thadu em mai atina vapi a al tha thai han ching chi ke mani ang tan phei chuan traffic win ka ria nge awa bal kha thai pe ka tan hei po hiten kan hal le charger anga nakina kan hol khomanga awa bal hi kan tile don ni thai pe ka tan try in ti zong ani vem ka khelo mitin hian du thu sama chuan hal ral na hi nei la a try in ka ria